ole don tliang channel min lo thlir sakle to te in zawa in chibai le vek ole he nangni le pathian zara subscriber po kan pung ve zela kan channel te kan zawa ya ta ni angin alo than don the nan share lama thanem ngai turin ka somin kangel le chewni kan thon thong ngai thlak lai lo ngai thlak chhun zom le ang zori lo nen thui tak kan kaldun chu rem changa chu in ama karin to ka wangin Colombia Venezuela emoa kalkatum tho chu ka shil taveka midang shil chhong lo torin kangen boka ani chuan ton lai ram ri ra tit zia soipa in Santa Marta thleng min shrai chu a hnyal lo thu asoya Venezuela ram ri phei chu smuggler hoka atanga adon danin aral de zwalani ti min shila Spanish dictionary le tongkau che zirdan bu min ngai to saktura kati chu a hnyal lova Spanish chu kapian pui angzana ka man thei chu katan thil trol mak mo ani don ti chu min shat pui em ani Colombia tangka kama mo dona wangin katui keplung te chu mishal sak ain tiam boka Red Indian lal reng reng chuan kamile sa te hena kirle chu kadu thu ani chuan mi an hnyal lo tur zia min shil boka zori lo chuan thudang min shil boka zoria ma chuan naw apai ani kalola she ho lova chu thu ka han sha thut chuan ka biang deuh chuai chuaya sakor chu kaneita a vut buak rong thau mum chak thatak ani amei chu a sein le a hol saw sawa doi thiamin ka sakor chu lalin saidoi dar thalang ke noya shai hluma dil thu min shila lali chuan katlan bo hlawani ma se chu tianga tilo tur chuan alo shila Red Indian mithiang lim kut om kani awangin dar thalang ke noya a shai hlum chuan ama tan apoi tur thu in alo zila ma se tlan bo tuma kalan phot chuan mi ka hlum phalna api ani kirle tiamin chwa tum taila asot te lo mai doi thiam pa chuan zori lo chu tonglet tu tan a ko tel alo ni a tu ma mu lo turin aruk te in alo kala zori lo chuan ka thil tum chu thil na mai ni don lo wangin film khur thei top turin min cha a alo kal na hnulama bok aruk te in a hole ta a tu ma in atil ve ti an shilawang tharuk zet chu Red Indian housing a chuan ka khosa ve ta a kal chwa chu ka chakin ka eng to et to a nikhat chu karam chwa honin lalile zoria ma chuan kame pu chu ngun tak main an lo bi vela ramri te luite asen le shinga in rin chu makte takin an lo chui zai zaya khochak khothlang le chimle mar kok to fe ko kalte chuan nun ko nga omza thuk tak nei ni in an ringa tri angrang tak chungin an lo kok dai daya zoria mai dul chu nawa pai ti sha the khopin alo lian tanta a lali chuan a thi tatlat maya naw pai ve nge du in chhun le zana po a hun le mun po thler chuang lovin hun ol kan nei hleka chuan mut pui a phut tareng maya englai po pol a be se reng maya ni zoria mai po in pol chu a be se ve tho thina ma se ani chuan zan lama chau ati thung za to pa just to chu ka han tlo a sakeilu lem le khapana kalola koi to chu kalola kol thalova har salo takin just to oma chuan kala kai sak ve ta a niruk nuwa chuan ronga che sakeilu lem nal tak ti bai om tak chu a oma chuan a pu ve ta a adu in a chuang hle a ni tin mai voidoi lo dar thalanga a in en chen thin mai ni kan cham chung chuan zori lo chu aron zin ve a sokorshan kamamo dona wangin just to chu kathil tum shil turin kati a Gojira Red Indian House sakor chu avut buak pothek thok clear anni Colombia a chuan ramdang mi kani achiang don lo to ka wangin just to chuan sakor chi khat chestnut anti chi pathum lai ania kathil tum ashat ve le phal tak le uilo takin pakhat chu min pengal mai ani Colombian House sakor jin min phal saktia ma chuba ka just to chuan lunglutlang somthum pakwa zet min pe boka chu chu chwa in pe ma jong min lokol sakturin zori lo kota kada a tlangkhat po chu peso zaman zel ani ang peso hi Colombia tangkaming ani a Winchester repeating rifle chu mi pek atum boka ma se kanara zori lo chuan ral thuam nei chung chuan ramri kata na kherle angti alo shil boka wangin thal te takte te pathum kut zungtang chen lek lek clear tur chak thatak min pe boka
chutianga tu tha chu wang takani tho zori lo chuan mishela olin ngun takin atuama savun ipte takte a khung ani chu po chu ka chhuah ma zong lo kulturin zori lo kota kada le a kalaka juice store thadna na sa taka wang chuan kalom zia ka shela zori lo chuan min le lin sak zela zori lo a mishil danin keima a juice store chuan the sha tam tak ani pha a ami ngo shat ma sak ber kalani a vun ngo chi reng reng chu a ma chuan a ho em china tha tan mai lo chuan enga ma angai ngai lo ma se tuna chuan ani ta lo ka kal huna po keima anga vun ngo dang thian tur azon le tur thu a soita zawng ani justo chuan in rama melma tam tak ini na zinga thian tlem te omna chuan ikerle ma in ngai to anon le ro ti in min nge na kanupui la le zoria mai chu lo enkol atiama zoria ma fa chu mi pa ani chuan an hnama mi za omle choi moina din mun pek min tiam boka kal lola kadoni kan zinga khosa in cheng ve ro yom do chuan nawlom nia india nula nal tak tak i mukha nupuya kape angche an hmangai che ni in lian tak nuam tak kape angche nga ran rwal le bong te po kape angche atia ma se om theini in ke in she silo ka om chuan engtin nge phuba kalak theyang tuna hian hlimin loma ila kadam lai thlan chunga ka om lai khan voyang zan nge phubala tura ka intiam chhun zan mulova ka ngai to thin kha ani lovem ni ti chuan indian lal thatak chu kan hol san ta a lali chu sakor pakhata kaphura kanunga achuanga zoria mai chu min thla tu indian pakhatin aphura kung tluanin lali chu angoi renga sakora hantlan chaklai po chuan kwa po min kwa du lo tlailama chuan vot ati tak dewa wangin just do min pek beram vun siam jacket chu adara kabata ma se ani chuan ala thla a ngoi rengin mi a hak tir maya chongpo atong lova hlim hmel apu heklo khwa kan thlenin lal ja to chuan chipai buk turin mi a han pan ngala lali chuan sakor chu akai honga anwa chwa donin anlal anshila an hona chibai an buk le za thin lal chibai ka buk zo ina ka wa hon chuan lali chuan sakor chu zinpo phel chuang lovin alo thlung maya lungai na to in indian ho hi an hmel angui the ema mi chialek phe chu anile zwala an mit chu lungai van kain tal top top hial ma se an tap ngai lo achang chuan an room chhuak ham bok thina ni chumi zan chuan ka ban ka vai vak ani turani zore mai dul ka mok vak maya na ti in a room hama ti pal le ka hlawa wangin hamolek danga ka in sona kamu fil deuh chau ti in lali chu ka khum tlanga chuan aron thu a kamu hil der tlata a hmel chu angui hle a reilote a zoria ma po chu a sir le lama chuan aron thu ve le a zing dariata ka han har chuan kanupui te chu an thut na nga ya che chang lovin ngui takin an lo la thu reng maya tuipui kama ka shwai pheya ka in buala ma se an ni chu ngui takin lungpui chunga an thungoi ngoya na sa takin an ril ro achawin alunga yani ka hmangai zia lan tir nan chuan kan kwa in duat takin kan chul vel thina asot der silova lali chu kan kwa in adul le anute chu ka khalin kan chul sak heu thina ma se mithi kwa ang mai ani triau phawa chuan kan kwa thua a hmoya chuan ka fopa ma se ani chu aka chu achi plata a hnu dewa chuan lali sanghaman pui thian chu aron kala ma se lali mel a han en thuak chuan thil om dan chu aman thiam veka shilnun angai to lo akirle nal mai ani ti ngai na der ka shetalo maya kamang chu a angna chatamaya lali chu thok le khata azwang tho thuta tlangwalin rop tak maya nula dolo chung apong swalang buan main mi apong swal tamaya min kwa laptop topa zore mai ma nge a chuan kanin pol chu ani tareng mai chakna le dona nei lovin kol tak main mi atelui chu ani chi a engte jange enge chan ka fa pa nge adu in atumani atok le po chuan angai reng alani tamaya kamang ang chuan tuipui kamlama bok ka chwa pui le a mun biru taka kan muzala zoria mai dul le hnute vel chu ka khal sak ve thunga ma se lali chuan anaw bana chuan aputa anaw dul kola to chu akoka ama dul thep zai chu achul le a anaw chu atho thwaya anya lom ke chuan naw ka pai to a tini om takin akal son ta a
amun chu a u kanupui ve bok lali chu akian ta ni kanupui te chuan ni tinin ke eitur min buat sai sak thina ma se an mani chuan an ei ngai lo ni thum le zan thum chung chu engma ein an in talovani kamang ang talutuk chu sakor chunga kalon loka an doi thiam pa chena pan chuan katlan ta a ma se kong chan ve ka thlen chuan ama mu phalna kadil ma chalo ti ke in she chuaka pole ngam ta che lo chuan iat zani vel hla chuan kate kwala ani chuan min ron mu a motor chuan min han hoya zaizarin lalile zore mai chuan engma an ein an in do lo ti ka shila ani chuan theipil sak ni om tak hi min pe a kan tui en laya da torin min shila kan tui bela kan da chuan an ni chuan chu an in du a ma se engma an lei du ta chuang lo zorama ero chuan naw apaya wangin chuna tlem a ei china ti ngai na der ka shelawa han thlem dan tur kong ka thiam bok si lo atok ruk tuk chuan lali chu khosekin atlak buak le tanghala lungai taka lali mungoi no ireng bula chuan ka thua ani chuan mit khap lo lekin in chunglam a en renga zoria mai naw pai partu chu ka en le a lung chewan kain ka tap ta tlok maya kamit tui chu ka bianga chuan aluang zung zunga zoria ma chuan a mu a arom chuak hala lali chuan min han en ve le a zoi muangin aron thowa rom hap chungin kamal chunga aron thu a zoria ma chuan kadara aron kwa boka lali chu rom chungin a han tonga zoria ma chuan alo be boka an han ngoi re dewa zoria ma chuan thil engemaw te turin lali chu ange na ni ti ka she thiama lali chu athowa chini tlanglian lenglong kutum tia thek tur chu tuya a han chok soma athok ni papa pona an chuak don ta a an thoma chuan sokor an lo pa cha ani ti ka she thei ngala ka va chwa ve chuan a jin po chu an lo pha fel diam to a lali chuan jin hmalama chuan puan a han pha a zoria ma chu a thu a ke ajina kanunga lale ahma a zoria ma chuan just min pek beram vun jacket mi a hak tira doi thiampa chena kan kaldona ngain sakor chu kan pot hera ma se lali chuan lakham chu aron chu a zorilo khwa panin kan tlan ta zogani zorilo chu a colombian dor honglim kan vananga sakor pathum zet ri tham tak phurin bungrua aron hona an ina kan zuilota lali chuan katra zoi dar kar thleng khan mangai na reng nei lawa mi ngaya mani nupui te po ngai lo le thlel lawa min ngaya engtiknia emo kalsan katumani ti ain sha a mipa ti lom le ti lung oi dan thiama alawin ruat thina ma se kalsan katuma wang chuan mi ti lom zo lawa in ngain aril ru ana emani mipa lung oi le lom tok chuan nupui te then du a kalsan du tura angai lawa ma se chu tyang ril ru kaput sia wang chuan ama chu na satakin ain dema zoria ma po chu tyang hoi bok chuan asoya chuba ka afa pailai chu apa ang boka mingoi choile anupuite annun na ai po a annun na pethak ngam to telaka po lom zo lo midik lo le kholo tak anga aron piang vi ang ti a hlau tho asoya engwangin nge an khuwa kalu hlima minlo se tu ui chaw ang leka katlan bo le mayang ti a shedu ani keichuan muang changin lali ipa chu hlau thon khopin natna khuma muta sila engtin nge iti ang ti in ka zota lali chuan adam le nan thei top ka chu anga mani jin she chang lo lekin ke en kolang ti in min changa min tha che antuma ui chaw ang main anve chi a chuta itan hun tha in her chuak vele ta se engtin nge iti ang ti in ka zot le a ka mel ma chu ka zong chuak anga thuk taka anung chungin ka phu manga alu po che thelo tur khopa cha in ka vurang alo ti le a chumi zoa in lama nupui fel tak tak nangma mangai em tu nein chumi te chuan ngakhlel takin lo thlir che sela engtin nge iom zelang kati zela sokor chak tak kala anga chak dawin katlan hongang ti in min chang le a keipo in chutiang tak chuan kati ang katita a lali chuan iron kirle huna chuan kalautar to in kamel po alo zur chezo to mai the sin alo ti a ke chuan chutiang ini ma chuan karon kirle ang ti in kalau chang thwaya ibianga mitui luang zoi khopin mi mangai na ilan tir to a mitui luan na khop chu anep lo ti ka sha
kini Indian te chuan mitui kan se ngai lo na in ngaya chuan an hle ti chu ka hre thiam ve ole idu hun huna ikal theyang ma che ruk ru anga rel rulavin ikal turani kan khwa iron lu le hun chu chonu her anga buk thomno ne na indwang at chungin ichuak le turani ikal ma in chhun le zana min veng tu tur irwatanga chu chu mi papakhat ani turani kan lal te pa fa chuan min enkol anin tiama ma se anni chu kan lal anni midang min veng tu tur an turani mi te chu I in chu I in ani reng tur thu I shilanga zoria mai nau pa hi mi pa ani chuan chumi ti chau lo chu mi pa dang reng I ina lo I phal lo ti I puang bokang I chwa don ni chuan zori lo po alo kal ve anga I thu soi zong chu meeting shata apuang chhong ve don ani atita a zana chuan zori lo chuan min mi khwala zan nuam le hlimom tak kanupui te pahni chuan min duat ema an tongkam le an chezia chuan kathin lung adam song chunga atoka chuan kan pathumin sokor chunga buk kan hole ta a nimin lama lungai van kai ril rutor chuwa kan kalna chuan lim le lom tak in potlang takin kan ho le ta ni zoria mai nau pa hewang chuan zoite te in sakor chu kan kaltira thlathar ni riat nuwa chhuak tura inti kan ni a achan chu ton thla chuan lali thi chu ultoma se achian ngei lo lali chuan shat adu thlatani kafa pailova chwa san chu adu teu lo mai zori lo chuan kathwam le bungrwa zong chu alo pe dia manga kan khwa a thucha hnung ka soi zo a ina ka in thwam phei don ani ka chwa don zana chuan kanupui nen kan pathumin doi thiam pa hnena kan vakalanga ka kong ka bik chu ka khar don nge in hongin ka hnut che angti kan vazot torani zoria mai chuan fa ane hun chuan sanga mantote azui thinanga mi bafel tak tak kopin tuikep longmin lo man khom sak thin don ani in lama ngai to tor kom to don lawa wangin lali chuan adu ang to kare sanga awai thei to bokanga gauzira tong ka sheklem lu tuk chu apoi ka ti hle ni hanzir le da hun aum ngang don silawa ka chwa san don ni chuan thutam tak soidu ka nei don si a tong le tu ka mai chuan akim thei don selo khwa kan thlen vele ama shil masalawa kan chwa mai thu apoi ka ti zia shil turin za to hena kakala ani chu alo thahle a apa ang boka mi zawani hilo engma soyangai lo alo ti a tuna tanga ni som pahnia thla atharanga thlathar hnu ni riat kan nga le chuan ni som hni kan omala tul do ani ka kalnaram chin suang to a me bu ka thler lai chuan just to thu soi mel ma hnena kerle tur chuan in ngai to anon le ro ati kha ka che chuak zoka adike helai aya hlimna hi khoya nge ka hmu le chuanang mitinin min hmangain min ngaina a buaina le har satna zongin ramchang kang jok anti a chuan kirle katum mai alo ni lo mo hunin alaron shelang chu nuam tak le hlim tak kanupui te duat hlo takin kar thum chu ka hmangral le ta a tuna chuan lali chuan naw apai nge ni ti kan chiang ta ka kerle huna chuan fa du om tak tak pahni in min lo hmuak to ang pathum po ani mai the engwangin mo lali emo zoria ma jok chuan phir alo pai reng the ni doi thiam chu kan va hmu a ka kongka bik chu kan ping turan lo ti min lo shela thingtang kan tung satlia mai turani tin kanupui te nena kan pathuma kan mutna thin khum chu in chung lam in chunga kan khai turani ti min shil boka lalile zoria ma chu pum khat an lo ni ta ka wangin khum khata an mudo nang ti asoi boka chumitlai chuan zori lo po aron thleng ve ta a kan kot twala twal kan chema red indian khwa le tui ka unaw te ho min thla in zan khwa in an lo kala twal chu kan chem tlai war thaka amal malin ka chibai kwal veka mitin nera chuan tongkam thale du ka cha veka zori lo chuan min lo le lin sak zela tongkam thatak tak thla na thu soin amal mal chuan chibai ka buk chuak vek hlomani ni chwa tira kan trin dara lalile zoria ma chuan kan ina min kailo ta kan hun hnung kan hmanga ni lengin kan mu a kanin pola in thlalhel takin kanin kwa ngoi ni lenga zoria mai chu a ngai thiam zo khlia ma se lali chu anutlengin a zo em thongani
chuan her chu kanin then hun ani ta a kan khua Indian ho ma chuan thu ka soya zoriluan min le lin saka zato nang gaujira namlal ro pui ber kongtin renga min lo dwa to le khongai lainata engkim min petu hun engemaw chen ka kalbo san chu min phal sak turin ka nge na che kan ti a Indian ho chuan an ngai thla thapa engati nge chante kal sani do ti in zato chuan min han zota a chan chu ran angmaya mi tha tuma minve tu ta chu shemlet ka du wangani e khwa hian nangmani thatna le ngilnei na zara hei chen hi nuam le thlabuang takin ka khosata a ma se chumi awanga ka mel ma te laka doi zep tak angmaya ngam ngal mai chu ka chiale thasha na hian a thlang theilawani ui chu ran sai na uma khochunga atlan lota anlo huba ramsa chu beilet vele tur chuan a chuak to lawang angam ngalang ma se chu tiang ang le ka doi zepa om chu nangni po in mindu pui lo ti ka sha ka mel ma te laka phuba la le tur chuan tuna hian ka kal du a ka mel ma te ma chon turin le mi mamo em tu ka pa hne na ka ker le don ani kanupui te pahni lali le zoriama le pum khata kan lo in siam tak azara ka fa torte ka khwa ange hian ka thlaraw chu ka hnot che a ka in chu kanupui te tan ka da a kan fa te ne nan ta ani ang tu po in he thu hi an thei hil chuan nang lalfel tak za to nge hian ishat non terin lo shil le thinang che I thatna chu puibom turin ulche hi chon le zana kanupui te lo enkola lo veng turin karwatani an chunga ani hian ka omlo chung jong chu a chia a tha mo alo phurang in vai in ka hmangai thin chewa kala hmangai cheu zel don bok chewani ka thei angaranga ron kirle ka tumanga ka wathita ni lo chuan ka thlaraw chu kanupui le fanu te le gaujira red indian ka ule naw kanu le pa te hne na nangma ni hne na nge hian ka thlaraw chu aron thlokang kan ti a kanina chuan kan lut le a zorilo an in thuam na tura aron chhop ka kha ki korle ke kor chu kan ha a moza le but ka bun boka hunrei tak chu tharuk zet ka lo tap tal to na khwa le chhevel chu ka han thle kwala lungleng kho har takin ka hoi kwal ruaya gaujira nam mi ten ral shat le mikol sen ko shong le hwai sar taka an ngai an hlawa an ti em te khwa chu ka wang khonuam ka ha cholna le thok lakna mihring kholo na nun lakata ka in hum him na kulpui ani si gaujira mi te u mangtha u dam takin in khotlang nun molte chuan katun hnu nuna tan thu thatak min shil ta khi rorel tu aro puina zong nena in thuam ni ai chuan mikol sen red indian nam ni hi alo thazo ke lali mangtha zoriama dam takin le te khin phak rual lawa nupui du om soi phak rual lawa nupui thate u leilung fa ni na chu in lo choi zo nge ge kalau kirle ang kalau kirle nge yang engtika emo chuan ka shelo ma se kalau kirle ang bu polata lukhum par hlai thahle phlop ka khuma Colombia panin zorilo nen chuan kan chuak ta ani chonu her lam ni chu asarum ruta kan lu lam ni te ka hre chuak ruma Indian ho chuan an kut veilama an bai hupin an ding lam an phar chuaka zorilo nen sakor chunga kan chuak chu kun tlat chungin min thla ani chumi omzia chu min ui ema kal lo turin min du a an zinga cheng le khosa turin min du ti na ani lali le zoriama chuan yat za vela thui min thla a min fo panga min ker san tu ang chu kati lain mai hup tlat chungin an tlan let le ta thuta we khatma le hoile to lovin tharuk kadlo chen ho to na kadina chuan an mani kongka ve an tlan lota zorilo nen chuan kan kal ta zela ole khati chung kha ton matan chuan anile ta a ale peka hian ramchang kanga kirle na ti kan ngai thladona ton chuma hian atoi dewa in mi sha thiamna kalo nge na ale peka hian athui deuh zokin kan lo chhiar le don